Hei ka pu te pahnih te hi ahh facebook ah ka hmu fuh a an thil tih hi ropui khawp mai a hei hi a thangthar zawk tena kan en tawn atana tha khawp mai a chuvang chuanin an thil tih hi ropui em mai a ka rawn dah chhuak dawn a khu han en ta ula ah an kawng kal dan leh an ke pen dan atang khuanin ah kum sawmriat leh kum sawmkua inkar vel ah kum sawmkua pawh an tling hial tawh ang tih tur a ni a amaherawhchu an kum zat tak hi ka hriat loh vangin a lo berah kum sawmriat chu an tling ngei ngei dawn a ni tih chu chiang reng mai a ah an ke pen leh an kal dan atang khuanin an pen det det tawh a chuvang chuanin kum upa tak an ni tih a chiang reng mai a ni ah chumi piah lama ka sawi tum ber zawk a chu khu khutiang ang kum rual tawh ina ah bawlhhlawh khawlai ami eh bawlhhlawh an chhar a ni a tikhuanin pakhat khuanin eh ka pu khuanin eh lukhum sen khum khuanin alo paih zel a tikhuanin an theih ang tawkin eh an pahnih khuanin hnatlang an nei a ni khu an thil tih khuh ah a ropui khawp mai a khu ah an mahni ang kum rual tawh ina khawtiang ang vei na chang an hria leh ah khawtiang ang tih na chang an la hria khuh a thangthar zawk te hianin eh entawn thei ila a tha khawp mai eng pawh ni sela video in chiang zawkin han thlir phawt mai teh ang aw. Ka paphira te thian dun ka paphira te thian dun hian helai tui kawr hian lo thian rak rak mai a an in a rut a. A thianpa in a lo paih zel a ti hian a va han mak ngai em thalai zawk ten kan en tawn a va han tha vel e a ropui hle mai senior kal thei tawk tawk te pawn tiang hianin veng faina kawngah hma an la a an en tawn tlak khawp mai hei tuna mi hi agri mualte lam atanga zu thlen dawn kawng chhak kawr thla kha a ni agri tuikhur lam hei panna sub center bul kha an ti ropui lutuk tlat. Awle video dang kan thlir leh hmain eh Marinai thihna chungchangah hianin ah ngaihdan tawi te han sawi ve zawk kan duh a, hei nia kan hre theuh anga Marinai thihna chungchangah eh a thih dan rapthlak tak mai leh rawng tak mai avangin mipui te leh eh Marinai chhungkhat lane hnai te ah kan thinrim viau a ni tih a chiang reng mai a, eh a sar hu lai i ti mai teh ang eh khang ah Marinai thattu hriat chhuah a nih Hun lai phei kha chuanin mipuite kan thinrim em em a, tin a zan la laiin eh an inrel Marinai thattu eh Pu VL peka te in rel lai te pawh eh mei alh hluah hluah khawpin a kang hluah hluah a nia tin a tuk leh lamah te pawh scooty hial hal sak a ni a, tin an chhuak tur bungrua te pawh ah mipui thinrim ten eh Inthiar chhuah phal lovin, lak phal lovin khatiang khawp khanin mipui lamte thinrimin boruak a so sang viau a ni tih kan hre theuh ang a, a awm khawp mai a, he thil thleng chungchangah hianin Marina-i thihna han ngaihtuah let phei chuanin a rawng em em mai a, an thah dan chungchangah te khang tih a nih vang khanin mipui thinrim mipuite kan lung a dam thei lo a, kan thinrim em em a ni tih a chiang reng mai a, tin hemi chungchanga kan sawi duh ber zawk chu hei FB leh YouTube lamah te ah sum a hmuh theih tih kan hria a, monetize tawh phei chuanin sum a rawn lut a, chungte a nih vang chuanin ah mipui leh thangthar te pawhin ah fb leh youtube lam a hlawk a ni tih hriain khawih thar an tam khawp mai a, hengte a nih vang hianin ah thukal lam leh haw lam ah bel chiang hmasa lem lo leh ah boruak sar hu laiin video leh ah subscriber te ngaihsak ngaihtuah avanga a hit dawn a ni tih hriat avanga ah mi thil post ang ang tu tih hriat loh thil post ang ang lo tihchhuah leh phawng phawng mai hi a pawina lai chin a awm viau a awm thei tlatin kan hria a ah chungte a nih vang chuan kan fimkhur tlan a ngai viau mai a hei kan sawi tawh ang khanin kan thinrim a mipui te chungte a nih vang chuanin mitin ten ah fb kan khawih deuh fur tawh a chungte a nih vang chuanin fb lamah kan lungawi loh zia leh kan thinrim zia eh kan puang chhuak uai uai a thuziak hmang ten a then phei chuanin a uar tak takin eh thil ah a ni lo thleng thleng a sawi belh te pawh kan awm fo mai thin a hemi chungchangah hianin eh a pawi thin khawp mai a fb leh youtube lam te sawi tawh ang khanin khawih thar kan tam a eh monetize tawh phei chuan sum a hmuh theih a chungte a nih vang chuanin content tur ah zawng reng reng khatiang ang kha kan phek ah kan kat nuai tawh mai si a khang te khanin mi thuziak mimal ngaihdan eh thuziak fb lama kan hmuh thu post ang chi kha lo la chhawngin tihchhuah. leh thin te a nih avangin hemi chungchangah hian youtuber leh facebooker te pawh kan fimkhur tlan a ngai viau mai a a chhan chu hei boruak sar hu lai te a ni a sawi tawh ang khanin scooty te hal sak a ni a tin ah in te pawh hal sak a ni a ah khatiang khanin buai eh buaina a chhuak luai luai a ni a ah Marina-i chhung te lam te leh mipui lam te kan thinrim sar hu lai a nih avangin boruak sosang zawk leh hei aia ah boruak mung zawk a chhuah loh a lo youtuber pui te leh facebook lama eh khawih tute pawh hemi chungchangah hianin kan fimkhur tlan a ngai viauin kan hria a ah kawng leh lamah chuanin a awm viau a kan thinrim tlang a ni tih eh kan han ti lang chhuak hi a awm viau a eh a thatna lai chen te a awm a chutih rualin a that lohna lai chen te pawh a awm thei a hei hmanah ka la hriat reng chu tunge mawni mi pakhat chu ah mi tana harsatna a siam nasat avangin mipui thinrim ten kalkhawmin ah an inkawtah an pungkhawm chiam mai a an lungawi loh zia lan lan tirin eh lung hmang leh thing eh leh hmanraw thenkhat hmangin eh a bul hnaia eng eng emawni kha eh an suasam chiam mai a ah tichuanin an thenawm te chuanin ah an thenawm hnai eh pawisawi miah lo tikhanin a lirthei an lo dah palh ve hlauh mai a an lirthei an thenawm pawisawi miah lo te lirthei thleng thleng khanin eh a tuk zingah chuanin a lo chhe vek mai a ni a tunge Khawia tunge kha lirthei kha suasam tu kha an hre tawh si lo va, chuvang chuanin a ni lo thleng thleng khanin eh a pawi chho vel nuai tawh mai thin a ni. Chungte a ni vang chuanin tun tumah pawh hianin ah mipui lam te ngun taka kan inngaihtuah chian a tha viauin kan hria a, kan thinrimna leh kan lungawi lohna zia zia chu eh kan hrithla tur chu ni teh meuh mai. Amaherawhchu hemi chungchangah hianin eh thuziak lampang ah hianin kan fimkhur a ngai viauin kan hria a ah thil mipui te ah suk thlek tibuai leh ti sosang thei zawng a fuih pawrh a fuih pawrh ang zawng lek lek a eh thu lo post tawk te kan awm thin a hei hi eh ka sawi tum lai ber zawk chu a ni a. Hetah thuneitu lam ten ah theih ang tawkin hma an la a eh tin a theih ang angin hma te pawh an la la zel turah te pawh eh ngai ila chungte a nih vang chuanin ah kan ngaihdan eh kan thinrim lutuk a insum zo lo, a ngaihtuahna fim pawh pu mang hlei lovin FB lamah na theih ang berin kan han thu kan han post nghal thuai thuai mai thin hi a pawi em em mai a, kan sawi fo tawh angin Youtuber leh Facebooker ten khang kan thu post zawng zawng te kha lo la khawm a content atana lo hmang thin te pawh kan kat nuai tawh a chungte a nih vang chuanin thu chiang tak leh Rintlak tak kan post a nih pawhin ah mipui fuih pawrh zawng leh ah eng nge ni mipuite rilru tina zual theih ang zawnga thubelh eh kan han nei chiam mai thin hi eh sim a hun viau tawhin kan hria a, ah kan sawi tawh angin Marinai thihna chungchangah eh mipuite kan thinrim a kan lungawi lo va, eh ka chungte a nih vang chuanin ah thinrim sar hu lai a nih avangin khatiang ang thu post ah mipuite rilru tihnat zual theihna ang chi kan post khan thinrim eh a zual leh a. Chuvang chuanin mipuite thinlungah hei aia nasa zawka tharum hmanga eh buaina han thar thawh leh chakna rilru kha ah kan tuh tir kan tuh tir theih tlat avang khanin kan fimkhur tlan a ngai em em mai a youtuber leh facebook khawih tute ah facebooker te pawh hemi chungchangah hian kan fimkhur a ngai khawp mai a ah mipuite rilru mipuite sukthlek Eh ti danglam thei kan nih avangin ah mipuite rilru kan tina thar leh anga hei ai hian buaina a lian tham a chhuah leh phah ange eh tih khati ang thleng khanin kan dawnpui kha a tha viauin kan hria a ni. Awle tunah chuanin eh tun hnaia Mizoram Youth Festival neih tuma ah thleng lianin recitation thiam tak maia a sawi ah mipui tam takin a thiam kan ti em em mai leh kan ngaihhlut em em mai kha eh kan ngaithla anga lo thlir tawh pawh kan awm mai thei a, amaherawhchu chu he recitation sawi hi a ropuiin a tha em mai a, chuvang chuanin tun tumah hian kan rawn ti chhuak leh dawn a ni. Awle tunah i lo thlir ang u. Ka vanlei siamin Zonun Zemawi tem theihna ramah ka rawn piang a, a saw an tihna lam lama thle ve mai thin ka ni. Nula hnah khat ka ni a, ka buaina pakhat chu ni lo. Ka buaina zawng zawng hmu ka ni zawk em? Ka thingpui lum rawn in ringawt lova ka bai chhuan hawp tum an la awm rih lo hi ni. Keini nula te hian upa han ti kur diam diam thin mah ila, chhungkaw pa ber atan chuan a lu chu Krista ni tih ring tlat Mizo tlangval kan tla hlel a, thiante zingah chauh ni lo, chhungte bula nui ve thin mipa ruihhlovin a sal beh loh hi kan zawng a, buh pawl zinga hriabo zawn ang maiin a vang si a, ka buaina hi Mizo nula buaina a nih vangin a nep lo a nia aw. Tlangval te u, inbeidawng hma lutuk. Hringnun hi a tak tak a ni a, a behbawm a vehthlem a hlawhtlin te in lo tum mai mai a ni. Van nei tur chuan a dawnthleng tha a ngai tih hria ula, hlawhchham sa hlawhtling te thli liam mai mai lovin hlawhtling tura hlawhchham ngam mipa kan mamawh. Mizo makta duai khat zingah tunge pheichham man avanga hausa ta min hrilh teh u. Hnathawk an ding chang thin tih hre rual in nih tawh hi. Pa ni tur chuan nupui sal thei in ni chu vangin in buai tiraw? Tiam tlat e, min tihpui ula, kan chang dun anga Kristian chhungkua chu kan ding mai ang. Inneihna in malsawmna a ken tel a innghat lova khawvel in mal beih vak vak vang hian alawm Mizo kan tlem. Harh fim a khawvel hmachhawn ngam lo tlangval chu pawn fen feng tlak pawh ni love. Chuvangin khawngaih takin min thihsan tawh suh u aw. Tlangval thaza zek zawk ka ni a, thiam leh thei emaw intih ngah ve tak ka ni. Min ring lo emaw? Futsal khelh ni khuaah chuan ka hmel in hmu ngei ngei ang. Ka username ah pawh Kop Gunners tih vel dah pah chin kha ka ni miau a. Striker tha mi ka nih avangin goalkeeper awm chung pawh sawn ka nula duh zawng tak thinlungah chuan ka pet goal theih hi ka inring tlat a ni. Aw nula, i lo ngaihcham phah ringawt ange. Chicks te hi kan chik hmasa chiu ania aw. Rawngbâwl tura chhandam tha lai kan nihna hian ei rawngbâwlna lam pawh kawk tho ania. Pathian chih mi. Incheina aia zawhawmna vawng him tlat duh nula chu insi rial a sirel film enpui kan hre hauh lo a nia. Mi tam tak ka ni ka tih tawh kha kei hi beidawnna va chuam ka ni a, ka rah chin apiang an chim a, vanduaina chuan min um pawh ni lo, ka tum ram chu min lo thlen khalh zel zawk ni hian ka hre thin. Thiamna. Finna leh ropuina lal thutthleng te hi ka tan an siam ve lo va, hmangaihna lamah ni se ka duh poh leh min tan zual sauh emaw tih tur a ni. Ka rualpuite pheichheh khai reng reng chu a rual bik chhap chhap hian ka hria a, inhniak hnung ka rawn zui a, in hmu thiam ang tiraw? Theihtawp chhuah lo ka ni bik lo asin. Zan boruak thiang vuk hnuaia thlamuang taka in mut thilh siai siai lai khan aw chuan khum lai zawlah ka hnufual zia, ka chet zia leh ka pet bik zia te hi min hrilh mawlh mawlh mai a. Beidawnna khuar khurum mawng nei loah chuan ka tla riai riai a, in hmuh si loh hian nung reng chungin ka thi mek asin. Chu beiseina thingzar hmanga beidawnna hruai hrui ka suih tak ni la la chuan chung thawm bengchheng tak tak ka tlin lohna min hriattirtu leh saruak ka nih min hriattirtu te hi ka chunnu aw rawl nena tehkhin rual an lo ni lo. Ka pa inchhir hmel sawi hmu lovem ni? A pawi vawng vawng, a pawi vawng vawng tiin a rum a. Ka tisa tal chelh din theih beiseiin min kuangkuah asin. Pa hnen ka han thleng a, zawhna leh demna a khat mihring hian sawi tur ka hre hauh lo nia mawle. Kei erawh chu beiseina khat ka ni a, ka thisenah hian lungawina zam vela hlimna nen chuan thian tha ber kan ni. Vanneihna chuan min thlawh khum mahse tha tho takin ka um zui a. Chumi kawngah chuan harsatna tawk lo ka ni bik lo asin. Ka tha chhum fo va, chakna leh chakna reng reng ka nei lo va, ka mittui hial a tla thin. Mahse, ka unau, kei chuan pan tur dik ka pan thin asin. Isua an tih hi i lo hre ve tawh em? Ani chuan ka kal leh ka mawi hi mi en rawn thin a, ka ngaihtuahna hi hlat taka tangpuiin a hrethiam thin. Lei hmun hnuai hmun bera mawi taka siama ka awm lai pawh khan ka ruhrel chu a lakah a thupin a awm lo. A hmangaihna tem chhin tawh tu tan chuan a beidawn theih lo va, hlimna leh lawmna in kan khat a. Amah avang chuan kan tlawm vawng vawng a, a thlamuanna avang chuan he mi hi a tlawm vawng vawng asin. Ka unau, a harsa lo a ni bik lo asin. Mahse maw, Isua hre tawhtu tan chuan maw, eng ang pawh tawk ila lungawi zel kan cheng tawh asin. Ka nihna hi han sawi ve dawn ula, dai belh leh thin, sawi loh tur sawi fo leh hmel bak chhuan tur nei lo ka ni. Heti hi ni ve mai min hria a ni maithei. Mahse hei erawh chiang takin ka sawi ngam, Pathian fa ka ni tih hi. Chu chu ka nihna, kan nihna a ni. Lalpa ropui ber rawh se. Awle kha a thiam khawp mai a, ngaihthlak a kham awm lo khawp mai a chuvang chuanin pakhat kan ngaihthlak chhunzawm leng a, hemi recitation thiam tak mai rawn sawi kan ngaihthlak leh tur hi hming sang zel hi a ni a, hei chu kan ngaithla theuh tawhin a rinawm a he a recitation na a thu sawi hi a tha khawp mai hei pawh hi mi tam takin a kan ngaihhlut leh Social media hrang hranga viral chuai chuai kha a ni a, ngaithla tawh leh hmu tawh te pawh kan awm mai thei a, marawh chu han ngaithla han ngaihthlak chhunzawm leh ila. He recitation sawi hun hi Biate khua yma General Conference Sanghnih leh 23 nei tum ami kha a ni a, a then chuanin kan hmu tawh in a rinawm a, amarawh chu kei tak ngial pawh hianin ka ngaithla ka ngaithla thin a, tun thleng hianin ka la ngaithla kham thei lo a, entir a nei tha in nuihna tur tam tak a awm avangin Ah en kham tih kha a awm thei lo a ni. Umm eng pawh ni sela video tawm nan in thlir chhunzawm leh phawt mai teh ang aw. Tho la eng rawh, ziaktu Lalnunpuia Hrahsel. Tho la eng rawh, mu la thim rawh. Mite chuan chhunah ei an zawng ber a. Nang chu chhunai mu a, zanlaiah choka i pan. Zanlai ei zawng zo chuk chu an tih mek che hi. Zu zuar vawk ang mai i hap bawrh bawrh a, Thlalak dawnah i patul leh si thin. Futsal khelh niah fit hlek loin i fet leh em em ang a. In enfiah tih ang aw. Ekhai, Lil Joseph, nupui nupui tha tak i ni thei meuh ang maw? Nang pawh Lal Thianghlim I la thianghlim zel ang tiraw? A mak e aw van lal zar zova te in rui tlat zel a. Buaipui lo tur zawk kan buaipui hi kan ram buaina a ni. Malsawmtu aiin a malsawmna kan Pathian a. Social media vangin kan social lo mek zel em ni? Zoram pangpar hnawlin an thuriam kan chawi sang tlat a. Mahni Indian pui kawppui nei te meuh pawh hnam phatsantu kan tih laiin Foreigner pasal nei te kan ngaisang si em? Beng si ka ngaihtuah a ngai. Nula leilung rahna rei tawh. Scooty leh ui te bakbuk nei. Sam tikir leh mai thei te hi an fel a nia. I ngaizawng zel ang u. Tun aiin inneih kan hma a ngai. Chim rala kan awm loh nan. Kan ram hian pianpun a mamawh a nia aw. Kristianna leh kan hnam humhalh nan pa ho khan khumpui lamah homework in nei. Tak tak, lerh lam a ni lo. Hei hi hnam thil a ni. Hetiang kan nih mek laiin Lal Melody a te hian chhungkhat pa ber chan in lo tum zel chuan kan pung thei lovang. Ih maw nula, a tawk chauh hrethiam la kan duh. I sexy lutuk hian mo atan an it lo thei che a. I inchei lutuk hian chawm zawh loh che an hlau thei bawk. A thu hrimah hmeltha lutuk suh, pathlawi chanvo ni awl te nia. Sum i nei anga hrin loh fa erawh i kawi duah mai ang. Enteh, social media a i rilru hahzia i tarlan fo hian rilru hrisel lo emaw an ti thei che a nia. Khiang awi a, pasal i neih hunah chuan maw fel hle mah la, lalna te, thuneihna te, rorelna te chhawm lut lul suh, i tlawh darh vek mai ang. Nunmawi. Hawihhawm leh taimak hian hmel a ti tha zual a nia. Nula te u, nupui tha tak ni turin i inbuatsaih zel teh ang u. Waiwai bawl chauh thiam lo la, eirawng bawl pawh thiam ang che. Tlangval te u, thlang ang che u, piangthar dik tak, Chhungkaw chhehchhawl keimah ang chi hi free advice a nih chu. Mizo tlangval pawh thawh harh a hun e. Piang thar reng mai Darawka inngheh dan hi a nghet lo. Mithi sign board a coming soon in awm nual a nia. Hawh u, zu inkhawm bansanin biak inah inkhawm ang u. Ih maw, RV lama down thin te hring nun a down hma tlangpui i hriat reng kha. Kha, Kha ta mi kha i ha kha a holiday mah mah em aw? A sehhlum tu emaw an ti palh ang che, bansan rawh. I sa dah dah la, i meizial zial la, i hri khar khar la, bawi ata zalen teh. Tichuan, Bawih tiin ka kuah ang che. Ruihhlo tel lo ram thar din turin i ram hian a ko che. Tun ang ringa kan mipa te in inthlah dah chuan kan ram hi rumin a la khat ang, min thihsan tawh suh u. Chem ni lo. Silai ni lo, thiamna hmangin ram i zoh teh ang u. Intodelh hi laipui aiin a kah a na a, thiamna pawh ram hnuk a ni. Kan thlarau mine te hian kan nitin hna thleng mawlh teh se. Thalai, tho la eng rawh, tu emaw tal nih ve tum rawh. Chapal buna hman ni leng leh ring ngaw. I buai lo lutuk hi i chhung tih an buai a nia. Vawi hnih kan vul dawn lo. Hmathlir neiin thawhrimna kawr i ha ang u. Mi fel pakhat hian danglamna nasa tak a thlen thei a nia. Hawh u, Zo kut chhuak, Zo thluak, Zo fin ril hmangin Zoram mai ni lo, India ram i al teh ang u. Mahni seh mualah theuh theih tawp chhuahin hak i zo teh ang u khai. Fam kap hleian a ram tan thil tha ti loh mawlh a hlau ang khan ka ram hi enge ka hnutchhiah ve ang tih rilru puin ram tana fa hrin man awm tak nih i tum theuh teh ang u. Kut hnathawktute thlan tui hi a zahawm mang e ti ru. Engtikah nge an thawhrim phu malsawmna an dawn ve ang le? An chanpual laksaka inchhek arbawm kan awm a nih chuan Pathian Thlarauin khawih thar mawlh cheu rawh se. Kohhrana rawngbawltu suma rinawm lo nui rupia thin kan awm em? Sim hlauh teh. Eiruk thinlung pu-a politics khel kan awm em? Bang ngam rawh. Chhungteism, Laineism a hneawm, a thiam leh phu te ding chang rawh se. Thil hi a mak thei khawp mai. Rai tura vulh kan vawk a ching a, rai lo tura vulh kan fanu a rai thung si. Buaipui lo tur zawk buaipui hi chhiatna hmawr a lo ni. Hnampuiten inah home an din laiin keinin khawdaiah home kan din. Hawh u, chhungkaw nuam siam turin inchhungah i kir theuh ang u. Ram leh hnam siam tha turin chhungkuaah bul i tan thar leh teh ang. I chhing thi ang u. A laiah Isua dahin. Hmangaihna ram thar i din ang u. Khitah vanah khian chhungkaw bil a awm tawh lovang an ti. He leia kan chen ho theih lai hian i inhmangaih hle mai teh ang u. Thiante u, he tlangah hian, Biate tlangah ngei hian a khua leh tuite tana fam ngam Lal huaisen kai ruma a zal a nia. Amah iangin hmangaihna hian kan hnam kai harh mawlh teh se. Dikna te, rinawmna te, taimakna te kan ram tan kan hlan theih chuan chung Pathian khian mal min sawm ngei ngei ang. Hawh u, i tho ang u, eng i chhuah ang, ka ram hi sawichhiata a awm tawh loh nan Lalpa keimah ah hian bul ṭan rawh ka lawm e.